man lai hian Cornwall lalrama tlang lian tak pakhat Gump an tia hian thil nung mak tak tak doi manga siam tam tak an ni in an soi thina thabial zana pianga hlim taka an lam thin thu le mihring tu po lasi te lam lai mu fu tu chu loman thatak an pek thin thu chu thon thu angin Cornwall rama kum upalam deuh Peter le putar te chuan an tu le fa te an thil thina naupang te chuan lasi lam lai chu an muchak thei hle a ni khat chu Peter pakhat hian atu te chu Gump tlang zan chin chu meilum ai pa in a hril keu kewa atu te chuan ngai nom ti taka ngai thla in an mu chak ve thu an lo choya Peter te chuan nau te u lasi mu hi thil ol sam tak ani hleinem an mani mutura an du hne na chau an in lar thin ba ka zan rei to lalrama mi puite an mut re vek nuwa chau an ron in lan thina lom atia atunu chuan api hne na chuan engtiknia emo chuan lasi te chuan an mani mu min la phal sak shim shimang atia api chu nui varvarin a thaukanga atu te hne na chuan muta hunta muto ang ule atia an vai chuan khumlam panin an kalta ani Peter te soi ang hian lasi te chuan an mani mutura an du hne na chau mitwar na pe in an ma a an in lan thina ni ma se mi fel le mi tha te hne na chau in lar thin anga i lo ngai ani chuan iti swal le ter ani heng lasi te mi zia le ril ruput mang hi sha thiama harin soi fya thei po ani lo atuk zing alo thlen chuan midu am tak pakhat hian Cornwall ram chu aron lut ve thlat mai a ming chu Georgia ani a lasi te chungchang po alo she ve vek to a Cornwall a aron kalna chan po lasi te ro hlu chu laksak adu wang ani aril ru chuan lasi te ro hlu chungchang hi kalo she ve fau to a zan in hian an lam boy lai takin karuk sak vek don ani zan in hi thabial zan ani a ma taka mu in zan reya ka thau chwa kang ati a ti chuan mi komkara bu pol chunga chuan mu in zan reya tho tum chuan amu hil zuita a zana lo thlen chuan tu ma mu le shat lavin Gump tlang chu apana tlang bul thut a thlen chuan ri maktak a shata tlat mai a chang le moi takin aron ri a chang le rang le thum em in a ri a tlang chunga tanga ron chuak ni mai hian a sha ani chu ri moi ri chuan atum lok po ni hau lo hian ake a per tir ve tatlat mai George chuan makti tak hian ngatinge ka taksa te hi ka thunun theilo ati a soi zo fe le aban chu phar chuakin ri moi rem chuan an ti chele a mu theilo thil chak tak hian ama chu ron thununin lampo ni cha si lo hian aron try vir pop mai ani ma se heti chung zong hian George chu aril ru a fimin a chi ai pha chuang lovani in ring le beng chira na atul thu a in chil non bol mola chuta le ama a chuan thilmak a thlengta tlang bul thuta lung pakhat chu ron che twalin kong khar zau tak aron in hong ne mai hian a shata a chunga chuan phai twal hnim tam tak omin na te chuan khonvar te tak te a in khai veka thingkung le hnim buk te po arsi te tak te manga moi taka chei moi ve kan ne George chuan makti tak hian thingkung phena tangin alo thli renga pu ka tang chuan phung ram hwai te tak te hi rimoi tum chungin an ron chuak dia a an hnunga chuan lasi ho hi bawra ka thlokin rimoi chi sang tum chungin an lo chuak ve le a chumi te hnunga chuan leihnuaya ro veng tu mi te chu tam tak an lo kal ve le ngwa boka anni chuan pon zar moi tak an ron kenga George chuan lo mu ve vekin a hlim hle a aril ru chuan en ma te u an te chia hi min ti boy vai chuan kamananga ka kor ipte a ka akdai hang ati a pu ka tang chuan mi te chia hlo rwal ni om tak hi ron chuak le in anni chuan thleng le no rang ka chak le silvera siam hi an ron keng chuaka no te chu lunglu che sang manga chei moi ve kan ni chumi ta hnunga chuan chia hlo tam tak hian eitur chi sang ice cream te chi thlum mum te changtui tak te le thei eng phu thei te chu an ron choi chuak le a ei an chak omin chil an ti put zoi the ni
chia lo te chuan sai ngau manga siam do kan te takte te uluk le moi taka siam chu an ron chhop chhuaka ei tur te chu phim khur takin an da a chuta le tlang bul thuta kong khar tang chuan la sirwal an ron chhuak ta an vai chuan thamoi tak an nei veka an mel tha em bokani kor rong sang ron hathevin chimbal moi tak angmain an langsar ani chunglai hmuna thingle pangpar nim le engkim mai chuan rim chi sang an chwa veka an rim in fin khom chuan borak chu atirim tui em ani thingbuk phena biru George pon chu rim chu a shat ngai ni lo ma se a atinuamin a lo hi ve ko ka chuta le la si hau chu an zai ta an hla sakte chu amoin dari angmain a chiangin amoi em a chu zan zet chu aro puin rimoi le doi mai ba ka eng chitin reng moi takin a hwal vel ani limna hli rin chu lai mun chu a khata thok le khata rimoi zong chu a re thuta an vai chuan puk lam chu an en thapa puk kongka atang chuan la silal nu le lal pa te chu an thuam fam kim nen an ron chhuak ta zan mai an thla te chu an ti che ta piangin rong danga aron in thlak zela chulai hmuna lo te chuan kong lo kian dualin lal nu le lal pa te chu lal thut thleng moi le ro pui taka chuan an thuta a lal nu chuan ring tak hian he zan hi anuam the ang berin mangang u lim takin kan zain kan lam don nya tuna roi ro pui ikil to ang u ati a lal nu thu soi chu an pomani ti lan tirnan an vai chuan kut phar chhuakin an lo au chel chu la rimoi chu ron in thlak dang lamin lam rem tur tak hian atang ata mite le la si te chu an lam chanta a George chuan athil mu te chu an moin ro pui ati em a akal chan berpo thengil vekin rimoi remin ake alo per ve tlata ma se har chhuak le thutin aril ru chuan heng thil te hian ka ngai to na an la peng tur ani lo ka hun tha aron in her chhuake la si te lim taka an lam lai son an hu lo turin arukin ka vakalanga la silal pa do kan kalpelin an ron chhana puk chunga son ka lu tanga kadam chung dai tur rang ka chak ka ru chhuak thei em ang ati a ti chuan chu paduam tak chu thingthi in thom dim takin puk kong kalama chuan a bok fak pheita a ma se thingkung phena a biruk lai khan phungram hwai te takte te khan lo hmu fu in a sha thau lovin a taksa chu doi shui sin te in an lo zem chhuak feka shui mor le lam chu an lo wan ran to ani shui chu an thla du la wangin George chu alakal theya phungram hwai hawin a taksa shuin an phwar betani ti a reng lo du amna chuan boal a fekin puk kong khar chu thom dim takin anai sheta lal thutna an kalpel tur chu akele ban te chu a che thei ta reng lo han chang viau ma se phungram hwai ten nget taka an lo po awangin a che thei lawani chutia an tal boi ta chu la si te chuan lo hmu fu in zai chungin miduam putar duam kanin ti hlimna borak ti cheturin alo kale ti in an outdual duala mite beng sei tak nei te chuan lo zom vatin miduam putar duam lutuk kanin ti hlimna borak ti cheturin alo kale an lo ti vele a rimoi chu ari arangin atang tela la si le an thui shwai te chu hlim taka lamin an vir popa George lo ve ta po chu lau thong pon an lang lawani George chu mite hau chuan zonin a trena sa hle a min kalti ro u khonga in min chwa ro u ati twara ma se mite te chuan zon zelin George chu chetpo a che thei to lawa chutia an han zon chu khwai thlok ri ang mai hian an rimum muma George chuan akut le ke te ba ka ataksa chu shiawa na sa taka vi ang mai hian a shia ani thok le khata mi te chuan le ya thlau dopin akut le ke te chu akak thei ang berin anda a mit khap kar lawa akele akut chu rang ka chak thir sei tak doi manga siam chuan an phwara le ya che thei lavin anda ta ani George chu amang angin changpui tu amamo hle a ma se la si te chu an thom abeng chen em awangin tu ma chuan a auri chu an shelawani
lasi te chu hlim taka zain la ring takin an sa a an hla thu a chuan mi in an mani an hmu to chuan an nun a in thlak lok thin thu te an tela mi te hola chuan a thunon ni om tak hian mi du am putar du am lutuk kanin ti hlimna borak ki cheturin alo kale an lo ti ve set boka lalnu le lalpa te po ron lam ve in George chu a ve ani ti po an chereng reng lo heti lai hian George ve thung chu lavin a khur lok loka mi te pakhat chu a hmaya lonin a hnara chuan alam zuya George chuan chukngal ro lo ti twar ma se mi te chuan nuam ati in lim takin alam chunjom zela reilo te a alam lai chu top chotin a ipte atangin khoizu ala chhuaka George ka a chuan a farlu tira chu vele George ka chu puan cha taka tron phui thlat ang hian atong thei ta reng lo chu ta le lasilal nu chuan ring tak hian kalbo to ang u khwa aron war don ta e ati a asoi ngai cha voithum asoi non nu chuan lasi le a thui shwai lim taka la mek te chuan an lam lai chu ti topin man mo takin puk chung lampan chuan an kal ta dia de a an vaya an lu nu a chuan kongka chu in kharin kong khara omani ti po shat lavin abau zui mak mai ani Georgian ama man tu te an kalbau to ani ti a shat chuan alom hle a thopo aveng hoka ni khosha lavin a omzui nga lani reilo te a khwa chu aron war zui mai boka ni eng in Georgia mai aron chun chuan a har ko ka a taksa chu rangka chak shui ni lavin mai mom rilin alo bo khat fekani ti a mutheya mai mom ril chu dain lo bo in ni eng chuan lunglu ang main a chun tle sep sepa Georgia chu a thau chuak vata dain alo bol hu veka wangin vot ati hle a mi te enga ma angai lo ten ne so takin an lo chin phara che theilawa an hren be renga wang chuan a sak em a ti chuan lo chamin a in lampanin a ho ta nak nakani heti la hian la si te ve thungero chu thla en zana pia nga run chuak je in lim takin an zain an lam thina nangpo iwan nei ni alo thlen chuan heng la si te hi ila mu ve mai the sin ma se George angin ril ruchia du amna akhat chu pu ve hau su ang che atopta he chanela thuntu te min lo ngai thak sakawangin lom thu kan shila che ila subscribe lawani chuan khongain min han subscribe la ti chuan thuntu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia